Jungle. Hetiang hian hun ka la hmang ve ngai lo a, tawngkam te kan thiam lo va, marawh chu tukin zingah sawi ve tura min tih takah chuan a lawmawm ka ti tak meuh a ni. Hualngo ram lo din tan tir atang hian hretu vek te kan ni a, harsa takin kan lo ding chhuak a, marawh chu kan tawngtaina te, mipui tawngtaina te, a ram chhung leh ram pawna kan tawngtaina te Lalpan min ngaihthlak sak a, vawinia tiang dinhmun kan thleng chho thei te hi kan chak vang, kan theih vang a ni lo va, Pathian awmpuina leh kaihhruaina kan dawn kan chan vang te a ni a, mipui ram pawn ram chhunga awm te kan tanrualna vang a ni tih hi tukin zingah kan sawi tel duh a. Tin, CDF Hualngo ram hi Ah, kan vanduai kan ti dawn nge eptu te, dotu te kan ngah em em mai a. A ram chhungah tun dinhmunah pawh kawng tam takin harsatna te kan tawk chho zel a. Tin zingah kan sawi duh tak mai a chu mi min er tlak khawp leh mi min el tur khawpin hma kan sawn hi a lawmawm ka tia kawng lehlam takah chuan A el tlak lo leh er tlak lo ni ila tuman hetiang hian min ti buai dawn lo a ni. Chu chu kan rilru a awm sela, kan hun lo la kal leh zel turah pawh ram chhunga awm leh ram pawna awm ten thahnem ngai takin he Hualngo ram tanah hian bei ila thawk ila. Min dotutena min beihna leh min dona a hnam bil ang zawngte min sawi ṭal an tum te hi a nih loh zia chiang taka hretute kan ni a, tukin zingah hma thu rawn sawitu ngei mai pawh hi hualngo mi ka ni lo a, pawi pa ka ni a. Pathian remruat hi a tha khawp a, a bik takin Ṭiau khaw chhungah phei chuan hnam bil chi bil a lo kal dawn hian Pathianin pawipa min lo hung hi a tha hi ka ti thin a, na taka hma kan lak ngam chhan te, na tak taka inzirtirna kan kalpui ngam chhan te hi Hualngopa ka nih lohna avanga helai ṭiau khaw chhung bik ngei ngeiah pawh hei hi Pathianin kan tana rem min ruat sakah ka ngai tlat a. Chu chu vawiinnia kan sawi lan chhan duh chu a Hualngo mi tiin kawng hrang hrangin min bei a, vawiinnia Hualngo chauh ta a nih loh zia vawiinnia kan pho lang ve duh a ni. Engpawh ni se tukin zingah HRF Reserve Force tana Kan theihna sum leh pai zawng pawn ni sela kawng engkimah theih tawp kan chhuah hi a pawimawh a, kan hmang tangkai chho dawn chauh a ni tih hi pin zingah kan sawi tel duh bawk a ni e. Propaganda kan unautena min beih fona a ni a, thil hriatfiah loh vang a ni a. Tin, Kan unau thenkhat te hi hriatna kawngah te an hriatna a tlem nge ka hre lo va, history hi mahni duh duh emaw, mi thawnthu hi mahni duh duh a kaih lek chi emaw a ni lo va, kan thangthar lo awm zel te hnenah kan hnam emaw, kan ram emaw background history a kan thawnthu hi thawnthu dik taka inzirtir a pawimawh khawp mai a. Keini Hualngo fate chuan Falam District chhung mai ni lo, Chin State mai ni lo, Myanmar history te a Myanmar ram chhunga state hrang hrang history te World history thlengin a dik loin kan inzirtir ve ngai lo a ni. Mi hnam, mi ram nei, mi hnam awm, ah chutiang hnam in nei lo, chutiang ram in nei lo, tumah kan ti ve bawl bawl ngai lo va. a inhmaizah lo thlak hle in ka hria a, amarawh chu mi hrelo na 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 chu an chungah han thinrim chiam hleih theih a ni lo va. Zaninah hian Falam lam kan unaute, Pastor rualte tin Upa Benghlai kan tih Falam nupa nih tling te, lehkhabu te zawng zau deuh ula, library ah te lo chhiar ula, British ho ina min awp laia Sap ho ina an ziah kan history te pawh kha lo chhiar ve ula tih hi ka hrilh duh cheu a. Sangkhat, kum sangkhat 450 zanga chho velah khan Tuna Mizoram a awm ta a, Mizo kan unaute Lusei kan tih te hian Seipui hmun an lo luah daih tawh. Hetah China ram atanga lo lut niin Zo hnahthlak te hi kan insawi a, tichuanin Kali phai ruam atangin Chin Hills kan pan a, Hualngo ram kan tih tak Mizo tena history kan chhui theih, kan civilization kan hman bul tanna hmun a ni a, chulaiah chuan tunah pawh chai hla kan la hman. Lalvunga'n far zawl a luah an ti, a luah sual e, changsial 30 an la e an tihna hmun te, tunah hian khawthlir chhak lawkah khian far zawl hmun te pawh a la awm a. Tichuanin kan sakhaw hmasa ber Mizo tena kan hriat theih chin a thingbul lungbul kan biak laia kan sakhaw hmasa ber Muchhip sakhua pawh Muchhip tlang a la awm a, kan Chawngtinleri thawnthu A kan neihna hmun te, Liandova te unau te, lo awmna an sul hnu te, Lalmanga nu hlawh rawihna hmun te, a kan sawi seng lo ang, kan civilization kan lo hmun hmanna hmun kha a chhinchhiahna te nen a la bo lo a, a la awm a ni. Tichuanin Hualngo ram kan tih a hi chung ang Ziaka awm lo thawnthu a kan inhlanchhawn ang chia kha a delh nghettu a evidence tha tak a la awm a kha min pawmpui lo a nih pawhin kum 1000 zakua a hnu lama chin tal hi lo inhrilh ula. Burma ramin independent a hmuh hma pawh khan Hualngo ram chu Umm lal nei ve turin min ti a, Falam District hi sap hoin min zir chiang a, tawng in ang lo te a, u leh nau hnam khat chin hnam ni mah ila. Kan tawngte in an lo avangin Zangiat ram kulh te, Zahau ram kulh te, a Sim ram kulh te tichuanin Hualngo ram te khatiang khanin keimahni ziah mil zel khanin ram in awp hran administration boundary an lo kham a, Seipuiah kan lal tur dah ve turin an ti a, Zahau ram Lalatana Pu Thangtinliana te an lo dah a, tichuan keini Hualngo hovin Lalchhawng kan nei ngai lo kan pi leh pu ten an lo ti a, Lal nih an lo duh lo va. Tichuanin Pu Thangtinliana kha Hualngo ramah chhiah khawn an duh si a, chhiah min laksak thei angem an ti a, tichuanin laksak thei ang a ti a, tichuanin Pu Thangtinliana kha Hualngo ram leh Zahau ram leh Hualngo ram tax collector atana an hmang a, zaah sawmah pakhat zaah cheng sawm hlawh an pe ve a, Hualngo ramin kan lal ni lovin kan tax collector British ina an tirh kah a ni kan ti. Chu chu thu dik tak a ni a. Tichuanin Burma ram independence hnuah pawh khanin Myone pakua Chin State-ah a awm nghal lo. A awm hma khan Hualngo ram kan inawp dan chu Sarkulin kan inawp a, kan Sarkul chairman te chu Pu Pu Thawnglinga Siallam te kha kan Circle Chairman hmasa ber a ni a. Tichuan, Hualngo ram chu. square kilometre 800 vel chauh ni mah sela, a dung a sei a, a dung zawng hi kilometre 150 lai a ni a, 1956 hun lai vel kha chuan ke a kal vek a nih avangin hetah Seipui atanga Bapui inkar te kha kawng inkalpawhna kawng a mumal loh avangin thlen te a harsa a, chung te a nih avang chuan inawpna leh administration felfai zawka a kal theihna turin Circle 2 an then ta a. Tichuanin Circle 2 Chairman atan chuanin Rihkhawdara mi Pu Lian Pu Lianthanga kha Circle Chairman a ni. Tichuanin Circle 1 2 in kan la in awp a, khatih lai khan Falam Mune kan la ni lo. Chuvang chuan chung ang chu a document nen felfai takin Falam DC office ah khan a awm a, Falam District a Chi peng hrang hrang te inawpna administration a ziak thlap a awm a kha Falam DC hmunah a awm a, a awmna hmuna awm cheng ten keini aia an hre lo lai hi a mak ka ti. Chuvang chuan Hualngo in ram kan neih hi in hre lo der nge in hre duh lo. Tin, Hualngo ram kan ti a, vawiinni thlengin Hualngo tia min lam ngat ngat tute hian eng politic chhia va nge in khelh? Hetiang ang zawng hi chuanin dawt hmanga inbeih loh tur, history te hi dawt a sawi sawi loh tur tih kha kan sawi deuh duah duh a, a chhan chu ram in nei lo min tih avangin ram kan neih zia chu background history tlem sawi a sawifiah ngai a ni a. Chuvang chuan Hualngo hnam Kan awm chuan Hualngo ram pawh awm anga Hualngo ram chhungah hian hnam chi peng hrang hrang, hnam chi tin kan awm a. Chu chu Hualngo ram tih kha thlak thleng theih a ni lo va, tunah India ramah Cachar Hill District a awm a, Kachari chu tlem te an ni tawh a, Cachar Hill District a awm chu Bengali hlir an ni, 90% an inhluan tawh. An an assimilate vek a, an inchim ral tawh a, a ram neitute chu a hmuh duh pawhin zawn fen ngai mahse ram hming khawvelah an thlak ngai lo, eng ram mahin ram hming history a chuang tawh thlak chi a ni lo a, chuvang chuan Hualngo ram pawh hi Hualngo chi bing te ta a ni kan ti a ni lo a, Hualngo ram chu Zahau pa ta pawh a ni, Hualngo ram chu Tuallawt pa ta pawh a ni a, Vuite pa ta pawh a ni a, Sailo pa ta pawh a ni a, Khiangte pa ta pawh a ni a, Hualngo pa ta pawh a ni a, Zangiat pa ta pawh a ni a, chutiangin Hualngo rama cheng a ram fate Hualngo rama chhul phung phum zawng zawng ten birth right an nei a ni tih kha tukin zingah kan sawi duh a. Chuvang chuan Hualngo ram chu ram a awm teh meuh mai a, awm lo sela dawtin politic kan khel lo vang. Chuvang chuanin inrem taka awm hi a tha a, Kan nihna leh kan kan background history te inhriat sak a, kan rilru i a te ber thlengin inhriatpui ila, Falam District then tet tum emaw, Falam District tih mualphuk tum emaw, tihchhiat tum emaw kan ni lo a, chu ramah chuan sual sipai an awm thin a, a ram fate nasa takin min rapbet thin a, chung rahbehna ta chu tun 1221 dictatorship paihthlak hun remchang revolution period ah hian federal democracy Myanmar ramin a hmuh hunah chuan hun that lai kan tih thin ni Wena sorkar atanga vawiin ni thleng revolution period nena belhkhawm chuan kum 80 chuang rahbeh tuar hnu te hian Mahnia ro inrel a, mahnia in awp a, ke pen ve a tum a, chumi tur chuan tun Myanmar Revolution ah hian HPO te lo dingin CDF Hualngo ram Defence Force te neiin ke kan pen a. Chu chu kan stand point a ni. Chuvang chuan Hualngoin ram kan nei a ni. HRF kan din atang hian ramin hma kan sawn hle a, a bik takin Hualngo ram chhung kan tih bikah a khawpui rih leh tiauah te HRF te kan chhawr tangkai em em mai a. A rim pawh an rim a, zanah pawh mumang lovin khua an veng a, an tanah tihsak theih te kan nei tlem em em mai a, kan hriat tlan theuh angin kan HRF te hi tuna kan sipai te, kan mipui sipai te hnungdawltu an ni a, kawng hrang hranga a tulna hmun apiangah tirhchhuah an ni a. Zanah ni sela a inchhawkin tleivarin an duty a, ruk ruk chungchangah te, ruihhlo chungchangah te tangkai takin tunah hian hun an hmang mek a ni. Chumi zawnah chuan mamawh an ngah em em mai a, lukhum kawr pheikhawk anmahniah inthuamna tur hrang hrang an mamawh ve a. Tunah hian changtlung lo tak maiin anmahni thuam neih ang ang leh anmahni a neih ang ang te helaiah hawh chawp tein hun kan hmang chho mek a ni. Chu chu hria tlang ila ram chhung leh ram pawn a awm te theih tawp kan chhuah a ngai a ni. Kan sipai te ang tluka kan mi chhawr leh kan hman tangkai te an ni a. Anmahni avang hian khua a him a, khaw tanah ralmuanna tam tak min thlen a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh a. A mal te te a sawi tur pawh ka hre hran lo a, ka hre lo ti ila mamawh vek ka la ni. Hemi anmahni inthuamna tura kawng hrang hrangah mamawh hi an ngah em em mai a, chumi chu hre rengin tukin zinga min thlirtute theihtawp i chhuah za ho ang u tih kha tukin zingah HRF kan chhawr tangkai dan leh kan hman tangkai dan te ram an tih thlamuan thu te report kan pe ni sela. Tin, tukin zingah kan sawi leh duh pakhat chu he kan ram chhungah hian nichinah kan sawi tawh angin hei phei chu a history lam te chhui mi ka ni ve lo a, ka hre hran lo va, a pawimawhna kan sawi duh zawk pakhata chu Hualngo ram kan ti a, zalenna kan hmuh hunah kan hriat tlan theuh angin ram zalen kan nih lai pawhin heng Hualngo ram chhung kan tih kan tlang dungah hian sawrkar tanpuina kawng hrang hrangin a lo lut ve thin a, chungah chuan hamthatna hi kan dawng khat em em mai a ni. Mi chan leh mi dawn hi kan lo thlir thin a, ral khat atang kan sawi kan sawi a, awmzia a awm chuang lo va, mi in hmasawnna tam tak an hmuh laiin keini a ram hmawr a awm ten sawrkar tanpuina te Engmah dawng pha ve lo leh hmu pha ve lova kan awm thin hi rilru nat thu kan sawi kan sawi thin a, chu chu tunah kan ram a rawn buai avangin chumi den chena he ram miuh nei hi sual ve kan ni tih hi kan rilruah awm sela, hruaitu tha te kan nei ang a, keimahni tawng ngeia kan biak theih, kan sawipui theih kan neih hunah chuan mipui mipui zawng zawng te tana kan tangkai pui vek dawn a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, kan sawi duh leh pakhat chu hmelma ang hrimin kan in en a, media ah kawng hrang hrangin kan chhiatna lai kan inzawng a, hei hi a pawi ka ti a, mipuite fuih pawrh chawp te hian kan awm thinin ka hria a. Michina thu hmasa kan sawi tak ang khan helaiah. Miin min lo el tham leh min lo sawi pha kan awm te hi lawm ila, mipui tawngkam zawng zawng chhan tum te ngaih pawimawh te hi keimah ah chuan tul ka ti lo va, amarawh chu chhan let awm ngai te, sawi fiah ngai te hi chu a awm a ni. Media ah tam takin kan inbei a, mipui tawngkam te tawngkam mawi lo tak tak te kan thlah a, tin tukin zingah hian pawi ka tih leh pakhat chu Kan thu hriat te kan sawi a, Pathian hming chhal ten kan sawi thin a, hei hi pawi ka ti a, kan biak Pathian te hi a hmai zahawm ka ti a. Kan ngei a dik dik si lo hi tam tak a awm a ni. Hmun hrang hrangah kal kualin kan hre fai vek thei lo a ni. Khawthlir boruakah pawh ni sela, kawng hrang hrangah hmun dang dangah pawh ni sela, Pathian hming chhal ten thu kan sawi pawp pawp thin a, hei hi kan biak Pathian te hi a hmai zahawm a, tin kan mipui keimahni lam pawh ni sela tawngkam hi kan fimkhur a pawimawh hle in ka hria a, mi rilru na zawnga tih tih ai chuan tawngkam puai nei tak te inhmangaih tak maia thu han sawi ho leh titi ho te hi nei ila kan ram hian hma a sawn hma zawk dawn a ni. Chuti ni loa min beitu te anga Kan inbeih vak hianin hmasawnna a keng tel chuang lo a ni. Chuvangin tukin zinga kan sawi duh tak mai chu a ram chhunga awm leh ram pawna awm te hian theihtawp kan chhuah za ho a ngai a. Tun dinhmuna kan hriat tlan theuh angin a ram chhungah phei chuan tidim kawng te sual sipeiin min tihchhiat sak leh a, helai hmuna Bungrua a rawn luh loh phei hi chuan sum lut hi kan nei thei miah lo va, kan mamawh a tam si a, chung avang chuan ram pawna awm te hian theihtawp in lo chhuah tawh ang a, kan hun lo kal leh zel turah pawh theihtawp min rawn chhuahpui leh zel turin tukin zingah hian kan sawm tak meuh nena kan boruak chungchangah hian tam tak sawi tur a awm ang a, amaherawhchu media ah te A tak ngei a tawngtute interview na te pawh mi tam takin kan lo thlir vek tawhin ka ring a. A hmunah hian kei vawikhat mah he buai hnuah hian ka la phei ve lo va, ka la kal ve lo va. Amaherawhchu helaiah a hmuna awm kan nih angin anmahni biangbiakna te kan lo hre chho ve zel a. Nia, he kan boruak tawn hi a pawi em em mai a, mahni leh mahni kan indang chep a. Tin, tin zingah kan sawi leh duh pakhat chu khawthlir te, rih khawdar te, a chheh vela thenawm khua zawng zawng te hi mimalin tumah kan inhaw lo va. Tun dinhmun, tun boruak a thlen chhan hi a khaw chhung, a khua leh khua inhuatna, inngeih lohna ni lovin eng eng emaw politic avanga heng boruak hi lo thleng an ni a. Thil ngaihtuah thui lo leh kan hma hun thlir thiam lo ten thlir thiam lo han ti ila mawi lo ni lo sela. Kan kan sawi tawh ang khan a infuih pawrh vanga thil kal chho media leh media atanga thil kal chho vek ni hian kei ka lo hmu a. Tin, tun tum boruaka thil lo thlen chhan nia ka ngeih chu helaiah Hualngo ram sorkar angin kan ding a, chungah te chuan bike licence te siam a ni a, bike licence siam chungchangah khawthlir hi tam tak te pawn an rawn siam ve a, tun dinhmunah helaiah sorkarna chelhtu angah te kan lo awm takah chuan ti tura an tih te chu zawm ve mai ila tih hi tam tak an awm ve a, amaherawh chu a then ten an ni lam pawh kan ni lo ve tia luhlul lo chhuah ve te pawh an awm a, helaiah manna te an han tawh takah khan mihring kan ni a, tlawm lak chin te a lo awm ve a, chungte avanga heng thil boruak hi lo thleng chho a ni a, a fuihpawrhtute leh a thu sawituten hetiang an tih chuan. tih dan kawng kan ngaihtuah a ngai a ni tih avanga heng thil hi lo thleng chho niin ka hria a. Tunah khawthirah te HRF te an ding ve a, a then te chu lo duty te pawh an awm ve ang. Khang kha he khawthlir boruaka kan thil tawn niin ka hria a. Tin, thuleng vak mai mai avanga thil awm a nih zia chu Hualngo ram spei hoin khawthlir kan hal dawn an ti tih boruak te khang avang te a sipei chah lut kan ni, min ko lut a ni tih te kha boruak a awm a. Chutah chuan heng te hi tu nge a sawitu ber tia an han inkhan Pu Puiten a ti tih te a ni a, amarawh chu An han inzawt kual a, tu hnenah nge a sawi tih hi tumahin sawi tur an hre chuang lo a ni. Chung thil te a ni a, ti ti leng vak leh mi tawngkam vel mai mai avang hian buaina harsatna te hi kan tawk chho niin ka hria. Tin, buaina tam tak kan tawh te hi a tawngtute, a tak ngei a tawngtute tawngkam kan ngaihthlak danin An lo ti ve ngei a, amarawh chu tun hnuah an kalpui tawh em emin a lang lo va. Tin, heng kan sipei tena khawthlir mi leh sa te an vel a, an vua tih pawh kha tukin zingah tam tak sawi tur ka hre hran lo nan, amarawh chu Tun hma thil thleng ang te kha tunah an rawn pharh thawh niin ka lo hria a, ka hre sual em aw ka hre lo va. Tun boruak angah khatiang kha thil thleng a awm em em lo vang. Amarawh chu tun hnaite thil thlenga ka lo hriat ve danah anmahni khaw lam nena kan inbiaknaah pawh a Pu Eng Hruaia duty naah rawn pal tlang a. An lo ko a, ding duh lo va, kut tlem azawng chu an lo thlak a ni awm e. Chungte chu kan thil hriat a ni a, tin, Khawthlir khua nikum lampang tawh kan buaina te, Zokhawthara awm khawthlir khua an ni tih pawh keini pawn kan lo hre lem lo va, kan sipai te helamah Thiamna tak tuara an lo velh chungchangah khang inkut thlakna te thil a lo thleng a. Mihring kan ni a, kan naute kan sipei te pawh lehlam lehlamin mi fel famkim tumah an awm lo a ni. Tlangval te, tleirawl te an ni a, zu hmunah te ruih Kan inkawm honaah te tawngkam inbah suala kut inthlak te pawh tam tak a thleng a ni. Khawthlir khua chauh ni lovin Tiauah te rih khawdarah te hmun dang dangah kan sipei te pawh hi chet pelhna te an nei a, a khawchhung mipui te nena intihbuaia kut han inthlak bawrh bawrh te pawh hi kan tawng fo a ni. Chungah chuan a zual ko zawng ni lovin thu tha zawngin remna te kan siam mai thin a, ngaihdam indil tawn a tulna laiah ngaihdam kan indil tawn thin a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, tun tum kan boruakah hian hrehawm kan ti vek a, tute pawh hian heng thil hi thleng lo se tih hi kan duhthusam vek a ni. Tunah hian A tha lo ber han tawk ta ila, thil tha lo ber han tawk han suang tuah mai mai pawh hian thil rapthlak tak a ni a. Tunah kut silai te ti puakin nunna chan te hi pakhat lo awm palh hlauh ila, lehlam lehlam hian kan tana a pawi tur zia hi tute pawn kan hre vek a, mi a ber pawn kan chhut thiam vek a ni. Pakhat a lo thih tawh chuan kan intitlawm la tawn vek ang a, A zawh hma loh hi tute pawh kan kal vek dawn a ni. Chu chu kan thil tawn tur a ni a. Mi tam takin heng hi a ram chhunga awmte hi chuan tawngkam pawh hi kan hmang na lem loin ka hria a. Ram pawn leh hmun hla tak atanga awmte hianin Buaina hi tawk sela, inkap bur bur sela, nunna te hi insuat sela, thisen tam tak hi luang sela tih hi kan duhthusam ni te hian ka hre thin a. Kan tawngkam te, kan tawngkam chhuak te leh kan comment na ang chi han en hian tawngkam rapthlak tak tak, duhawm lo tak tak hi kan hmang thin a, hei hi sim tlang ila. Hei hian a ken tel tur leh rah a chhuah tur chu tute pawn kan hria a ni. Chu ai chuan heng kan hmalakna zawnah hian inpuih ngai awm leh inpui tawn thiam ila. Zalenna kan sual a, tunah michinah Pu Zauan a sawi tak ang khan he Hualngo ram kan din hi a hlawhtling dawn nge tling dawn lo tih pawh tumahin kan la hre lo. Zalenna famkim kan chan hnuah Pathianin a kan tana a ruat hruaitu tha te, mifing tak tak te kan la nei leh dawn a, chung ho ina an rel tur thil a ni a, amaherawh chu beiseina sang takin michina kan sawi tawh ang khan a ram hmawra cheng kan ni a, awm kan ni a, hamthatna leh sorkar tanpuina ang chi te kan dawn kan chan khat em avang hian he rambuai denchhen hian He Hualngo ram hi lo ding chhuak ve sela, miuh ne angin lo awm ve sela, kan beisei leh kan duh thil te duh duh huna Falam thleng thleng a kal ngai lova duh duh huna helai hmuna chin fel theih nih beisei a, hei hi sual kan ni tih hi kan rilru a awm sela, engpawh ni se khawthlir nen kan boruak chungchangah, chhiat that chungchangah pawh ni se, in tuarpuia inlawmpui inlawmpuia Inkal pawh reng kan ni tih hi vawiinniah ah kan rilru ah awm reng sela, hriat kan tawk a, kal loin kan awm thei chuang lo. Chungah pawh a duty te ho hnenah indil sak te khang ang thleng thleng khan a ngai ta a ni a, engpawh ni se kan boruak hi ah zangkhai tak leh felfai taka awm hi a nghahhlelh awm em em mai a, tute mah hi indo zawng leh A tha ber thleng thir hi tuman phal lo ila, he kan ram hi buai sela, he tuna kan in epna hi lo zual chho sela, thihna te thisen hial luang sela, tumah a ram chhungah kan awm ngam dawn chuang lo a ni. Kha kha kan tawrh vek tur a ni. Harsa tak maiin mi ramah mahni in leh lo te tlansanin kan awm a ngai vek dawn a ni. Silai muleng kar leh thisen luanna ramah tumah kan awm peih chuang lovang. A ruk te tein kan inphil zeuh zeuh ang a, a tuartu tur chu helaia a hmuna ram, a hmun rama cheng te vek hi kan ni tho tho dawn a ni. Chung thil te chu kan rilruah awm sela, media lam atang pawh ni sela, comment atang pawn ni sela, a tha zawnga thusawi hi a theihna chen tam tak awm a ni. Infuihpawrh a, a chhe zawng leh a tha lo zawnga thu sawi sawi ai hi chuan rem tak maia kan awm theihna tur leh he Hualngo ram a lo din chhuah theihna tur pawh hian anni pawhin an tana a pawina pakhat mah keimah hmuh danin a awm chuang lo. Hei hi theihtawpin min rawn tanpui ve sela, keini pawhin an hnathawhna, an hmalakna kawng tinrengah kan theihna kawng kawngah inpui tawn zawk ila, chu chuan rah tha a chhuah anga kan tana thil tha tur zawk niin ka hmu ve a. Nia zawhna tak kha khawthlir nena kan boruak a ni a, media leh kawng hrang hrangah kan lo hmu tawh a, han sawi chiam tur pawh a awm lo. A tawngtute leh a taka tawngtuten interview an nei vek tawh a, tin interview duh lo tam tak pawh an awm a, amaherawh chu rawngbawltute thlenga khang an thil lo tawn te tha an tih loh thu leh tha taka kal tura kan duh thu te hi a hmunah chuan kan sawi tam ber. HRF Fundraising HRF tan kan ti a. Nia hei fundraising ah hian tlem lua awm lo, tam lua awm lo a ni a, kan kan moderator ina cheng khat a tangkai a ni a tih a kha tlem deuh te kha kan thawh hreh avanga thawh lo kan ni maithei a. Chuvang chuan tuipui ral lama mi kan hotute Cheng khat te kha rawn tho un a, cheng nga te kha a hruaitu te khan support group thenkhat a mi te khan rawn tho un a, cheng 50 te a hma kan hruai hi kan mipui te hian an zo lo a ni maithei a. Dollar khat kha India cheng 80 a ni a. Heng laiah chuan Kohhran ram thar ten khawnah Cheng 50 te hi an thawhlawm tlangpui an va kal chilh a, an thawh pawh kha a ni a. A tangkai zia chu dollar khat kha tangkai tak a ni. India rupees chuan cheng 80 a ni a. Chuvang chuan thawh len lutuk kha tum lo ula, mi zaina cheng khat theuh kan thawh chuan cheng 100 a ni mai tih kha hria ila, a tui mal far te te a lo tlin khawm khanin ṭin a lo khat leh mai ṭhin a ni. Chuvang chuan thawhlawm lam kha ṭhahnem kan mipui ten rawn ngai ula, ram chhunga HRF ten ruah sur nisa tho si thak karah ram palei lengah kan sipai kan active Defence Force ten chutiang chuanin ram venhim hna leh an nunna ten taksa bung hrang hrang te an theihna zawng zawng an hlan a ni a. A hmunah kalin i hlan thei lo a ni maithei, i awm hmuna khan cheng khat pawhin he ram dinchhuahna tur hian hna i thawk thei a ni tih kha kan request hmasa duh a. Tichuan, mahnia video viral kha nia Hei u leh nau kan nia, Falam District chhunga Falam Mune chhunga awm zawng zawng te hi u leh nau innei pawlh tu leh fa inṭawm vek intichhe thei kan awm lo va. Social media thleng thlenga inhuatna tu chi-a inhuatna chi tuah interview te thlenga kan nei hi a pawi ka ti hle a, khawtlang hruaitu a khawlal te ngei maiin a hmanlai thuhlui te phawrh a khatiang anga interview an nei kha a pawi tak zet a ni tih kan sawi duh a. Hualngo ram hi Revolution period hnuah Hualngo ram People Organisation chu ni ruk thla ruk 2021 ah din a ni a, 2023 December ni 13 ah Sual sipai ri leh ṭiau a mi kan kap a, Pathianin hnehna ropui tak min chantir a, chu zalenna ram a lo nih theihna tur chuan kan theihna zawng zawng, kan nunna taksa bung hrang hrang, hun leh tha, sum leh pai ram chhung ram pawn kan ṭanrualna avangin liberated area kan siam thei. a ni a. Tichuanin Liberated Area lo nih chuan Public Service leh Administration kalpui a lo ngaih tak avangin chung chu kan han kalpui a. Public Service-a Law and Order te tuna kan mil tawka siam by-law te a lo ngai a, chung ang dan bawhchhetute chu hrem an ni thin. HPO, CDF, Hualngo ram, a hnuai department hrang hrang leh Police te hian mi awm mai mai, mi dik lo, kut an thlakin an vel ngai lo. Civil nunna pakhat mah vawiin ni thleng hian kan la la lo bawk. Dik lo takin tumah kan la ti ngai lo tih laia kha kan sawi duh a. Tichuanin Revolution period mahni sela kawhmawh bawl a. Rukruk tual thah, pawngsual, inpawngnek, inbum thil chi hrang hrang sualna kha a reh chuang lo va. Chutiang ang dan bawhchhia te chu luhlul zual te, han hrem a han ben deuh nawk nawk te pawh kan naute hian an nei ve ang, chiang taka kan hriat loh thil te a awm a. Chuvang chuan Khawthlir khua bik kha kan hrema kan vel a ni chuang lo. A khawthlir khua lo pawh dan bawhchhia tam tak kan hrem a. Khaw danga mite pawh, a ṭiau mite pawh, ria mite pawh kan mana lung inah te pawh kan thlak ṭhin a. Miin kut a tuar emaw hrem a tuar a nih chuan chhan leh vang a awm a. Chuvang chuanin A chhan leh avang kha kan ngaihtuah a ngai a, an vel a, an vua a, thihhnai an chhuah a, an han tia kha revolution period a ni a, kan thian thenkhat federal democracy kan dopui an control area chhungah misual thenkhat phei chu an nunna te thial an laksak thlenga hremna an pek an awm laiin keini chu chutiang em a thleng lova eng emaw han intihpalh a awm pakhatna. Pahnihna. Khaw dang tlangval leh khaw dang tlangval, rih tlangval leh khaw thlir tlangval an insual a, rih tlangval ina an hneh deuh avanga an rawn vel hrep han tih ang chi te kha media sawi vak vak chi a ni lo. Tlangval thaza an lo insual a, an lo insawisana deuh a ni maithei. Chutiang ang Laldika te putute ang chi te pawh a hming han lam ta mai ila, thaza han inti deuh mai thin te pawh kha an ni a. Chuvang chuan khang kut inthlakna ah khan dan leh hrei lek kawhna thil a tel anga tlangval thaza insualna a tel ang i khatiang anga khua leh khua chi leh chi intihbuaina atana chi tha lo tuhna atana hman chi ah ka ngai lo a ni tih kha kan chhan theih tawk ni sela Pu Moderator thil dang belh zeuh ka duh a rem em aw? Aw rem e, rem e. HRF te hi an tangkai khawp mai a, kan police te hna hi an pui nasa a, tin operation reng rengah operation kan din tir atangin hemi pitu sit kan tih mai HRF hi a hming chiah vuah lo mah ila training a indona zawng zawng a lo tel an awm a, tun hma kha chuanin a hming dangin an tel thin a, tun tumah hian kan han thar thaw leh a, a thawk khat lai khan liberated area kan nih chinah khanin hna an neih lutuk lo avangin tih nun lovin a awm a, eng emaw chen khan han khaih lak deuh a, tunah hian an rawn phur thar leh a, Tunah te pawhin ruihhlo tam tak te pawh HRF te hian an man a, kha puan zar lawk lovin a awm a, a chhan chu eng eng emaw ram chhungah HPO kan hruaitute te dam lohna tein hun kan hmang a, thenkhat ten bial an fang a, tin keini Hualngo ram chu chan reng a ngai a. Campaign a kan hotute bial fanga an kal lai ten a nih avangin kan han chiah rei deuh a. Nimin piah lawk khan statement an chhuah a ruihhlo met mum nuai hnih leh sing sarih Rupees nuai 56 chuang man kha man a ni a, social media in lo hmu ang a, kan hnam hmelma, kan ram hmelma ruihhlo hi HPO, CDF Hualngo ram a din chhung chuan kan do zel dawn a ni. He thil hi kan unaute Mizoramah ruihhloin kan thalaite mi tam tak a run nasa khawp mai a, Chuvang chuan kan hmangaih Zofatena kan Jerusalem awmna Mizoram dai theutua CDF Hualngo ram hi a kil khata lung pawimawh kan ni tih inhriain ruihhlo hi kan do zel dawn a ni tih te kha kan sawi bel duh a. Tin, a political vision lam han sawi leh ka duh a. Kan unaute hian thil hi an hre chiang lo a. Falam miune ti chhe tur leh ti te tur ringawtah hian min ngai a, hmangaih lo ah min ngai lo a. Kan Speaker zahawm tak Pu Silal Thanzava sawi ang khan Falam miune hi keini pawh Falam miune kan nihna ah kan hmangaih em em a, a tluk chhiat hi kan hlau khawp mai, kan hmangaih hle a ni. A ropui zual zel hi kan duh a ni tih kha pakhatna ah ka sawi duh. Pahnihna ah chuan Falam miune te, Tedim miune te, Tonzang miune kan nih chhung hian ngaihsakna kan hlawh lo khawp mai. Keimahnia liberated area ah kan han kal a civil administration leh public service kan han pek chinah engvangin nge min ngaihsak thar thut tih lai te pawh hi ngaihtuah tham a awm a ni. Nichina sorkar hna lak chungchang te leh chanvo tha leh budget thlenga engmah development kan kan neih loh dan te undevelopment a kan awm reng na lam kha kan hotuten an sawi tawh a. Public service ah pawh hmatpung ṭin pakhat siam tur pawhin hetah rih aṭangin Falamah ke kal a ngai a, mel 60 chuang a ni a. Chulai chuan a karah zan khat riah te a ngai a, kan document thil chhe te. pawh tifel dawn ila Falam a kal vang vang a ngai a, chutiang ang chuanin harsatna hi min belh chhah nasa administration office zawng zawng khawpuiah a awm a, kan ram chhungah a awm ve tawh hi kan duh a ni. Tin, chhungkua chhungkaw mi an lo rual deuh chuan tehkhin thu pakhat kan sawi ang a, fapa chu a indang mai thin. A va indan khan inpuite tan khan an fa nihna a bo lo a, an tute an nihna a bo chuang lo a, khati khan chhungkaw dangin an lo indang a, an ropuina a zual zawk thin a ni. Keini pawh Falam District hi tunah Mune panga ah te inthen darh ta ila, min command tu leh a bul tumtu kan inpui chu Falam miuh tho tho a ni. Chu chu kan political vision a ni. Nakinah ramte la rawn tha sela, Chinland-ah hian rorelna pakhat, Chinland Parliament emaw, Chinland Assembly House emaw a awm hunah pawh member kan lo tam anga, kan voice a lo lian anga, tichuanin hmana Falam District kha tunah chuan District panga an ni tawh a, an voice a lian a, an nina ban an phar lamah kan phar ange Kan tih hun hi thleng thuai se kan nghakhlel hle zawk a ni. Chuvang chuan CNDF, CNO a kan hotute hian khua an hawi zim lutuk a, hmanlai an development tunah pawh kan ni tho chungin hmasawnna leh changkanna awm lova a nih dan ngai pet pet a humhim hian hmasawnna awm lo a, changkanna awm lo a, chu chu kan khawp kham lo Keini HPO, CDF, Hualngo ramte chuan chungte chu a nih avangin anni hian Falam District chhungah mipui kan lo pungkhawm tawh a, administration pawh then darh a lo ngai tawh a tia ngaihtuahna an sen zau hi a pawimawh hlein ka hria a. Mizoram pawh hmanah chuan Aizawl leh Lunglei District ringawt a ni. Mahse, District a lo pung a, District pariatah an piang a, tu District awmsa mahin District dang an puna kha an khap lo. Chumi hnuah pathum a lo pung leh a, tunah chuan Mizoram chu State pakhat District 11 nei a lo ni ta a. a ropuina tizualtu an ni. Chuvang chuan keini Hualngo ram pawh hi Falam ropuina tichhetu emaw, thendarhtu emaw nih kan tum lo a, ti ropui zual zeltu nih kan tum a. Chuvang chuan Falam khawpui kan unau CNO, CNDF te leh Pdf te, CDF group hrang hrang te nen tangruala Falam an la hi ropui kan ti. Chutih rual chuan Falam District ah khaw zahnih dawn kan awm a, Hualngo ramah khaw Falam District chhungah chuan khaw 25 30 inkar bawl vel kan awm a, helai hi chu administration Public service engkim keini CDF Hualngo ram tena kan lo tih hi min ring rawh se, kan rin tlak a ni. Public service la pek lohna, administration la awm lohna khawza 70 80 dawn Falam District ah hian a awm a. Chuvang chuan liberated area nih chuan chung administration te chu kalpui sela, Falam khawpui indona avanga chhe lai te thuam tha in leh A ral ṭitna te veng him a enkawl zui a, raltlan Mizorama nitin mi mitmei venga hrehawm ti em em a awm a, an khawlam ngaia lungleng te hi kohawng sela, dinthar sela, chumi hnuah chuan Burma ram hi Federal Democracy tuna kan ṭawhhlai kan awng min hunah kan vaiin ro kan la rel khawm ang a, Falam District hi a Administration area then hran duhtute revolution ah an awm a hi a tha em i ngaihtuah ho ang u hmiang dawhkan chungah kan la ti ang a, tun hi dawhkan chunga rorel hun a ni lo, dawhkan chunga inbiak inbiak hun pawh a ni lo. Revolution hun lai chuan armed group te hi inzah tawn sak a, control area te hi inpek a, anmahni CNDF, CNO ten kan control loh Area tam tak a awm. Chung chu control mai rawh se, venghim mai rawh se. Kan control sa ah lo lutin min rawn ti buai a, chu buaina buaina an rawn siam a kan chhan letna chu thiam loh min chang a thu kaih lek a dawt tinreng social media an vawrh an vawrh a hi sim sela. Tichuanin Revolution chhung chu nang i hmunah, kei ka hmunah tiin tura tuai loh, ma tura tuai loh, kan rilrua inmil, inrawn tawnin ke kan pen tlang ang a. Kan rilru a in an lohna lai chu a hrangin kan thawk mai tur a ni dawn lo mi. Chuvang chuan mahni leh mahni indo hun a ni lo, tufa inṭawm kan ngah tawh, kan inneih pawlh vek tawh. Chuvang chuan inhuatna lam chi hi tu an ni lam pawhin hreh se, keimahni lam pawh fimkhur taka kan kal hi a Chungchangah hun a hian ni. hei Kan sipai ten vawi tam tak an lo man tawh a, mi tam tak thlirna leh hmuh danah chuan anmahni leh anmahni chu an inman duh lo va, min support tute an man duh bik tih te tawngkam tam tak te a awm a, kawng tam takah chuan a anna lai te pawh hi a awm a. A ti ve lo te chu man tum ngawt mah sela a man theih chuang lo va. Tin, ruihhlo chungchangah hian sumdawnna hmunpui kan nih angin heng tite hi mi tam tak an awm a, ral tlan zing atang pawn ni sela a tlan lo te zingah pawh tih hi tam tak an awm dawn tih chu chiang takin a lang a. Chutah chuan a lang suar zual te leh a vanduai bik a te an man fuh a ni mai a, man loh pawh hi tunah hian tam tak an la awm dawn, an la inphum ru reng dawn tih kha a lang reng a. Tin, ruihhlo chungchangah hian heng ruihhlo te hi kan thalai te suattu, nun titawitu a ni tih hi Chiang takin a lang a. Keimahni khawtlangah pawh Tiau khawtlangah a bik takin helai hi hmunpui kan nih angin hmun dangah chuan in man tur pawh hi a awm lem loin ka ring a. Tiau khawmawi bikah chuan tianga sumdawng eizawng tam tak hi an awm a ni tih chiang takin a lang a. Mipui kohkhawmnaah leh public kan neih chang pawh hian vawi tam tak ka lo sawi ve thin a, keima thiam ang tawkin ruihhlo va sumdawn kher kher hi chu tuman tum lo hram hram ang u. Keimahni nunnawm kan tum luat avang te, hausat kan tum luat avang hian mi tam tak nun kan ti chhia a ni. Mi nu leh pa te mi tam tak kan ti tap a. Pawi tak a ni tih thu hi vawi tam tak khawtlang public ah te pawh inkohkhawmna ah te sawi thin a. Tin vawi tam tak Pathian khawngaihna zarah Tiauah hian hruaitu hna hi kum sawm tel kan lo thawk ve ta a. A bik takin hetia sumdawnna a lo kal tlang zung zung te hi chu kan hre seng chuang lo va, a reh pawh reh dawn bawk lo va. Tiau khaw chhunga kan thalaite hman theih tura Lo ti an awm hi chuan an inah te luh chilhin warning te kan inpe ve thin a, a tul chuan a man theitute hnenah report na thleng kan ram that lai pawh khan kan lo pe ve thin a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh a, heng ruihhlo hi A eng pawl pawh hian do vek sela, chu chu kan that tlanna tur a ni tih hi tukin zingah kan sawi tel duh a ni. Mi tam takin ruihhlo an do te hi a tul a mi tih tawngkam tam tak te a awm. Heng hi kan din chhan a ni tih hi tukin zingah kan sawi tel duh a. Thalaite nun suattu, chhungkaw tihreawmtu, A nih zia hi vawiinnia a hretu vek te kan ni a, tin Mizoramah pawh theih tawp chuan an do a, an do rem dawn chuang lo tih chu kan hria. Amaherawh chu zalen takin kal tir ila, hei ai hian Kan thalaite nun a suat tam dawn tih chiang takin a lang bawk a ni. Engpawh ni se ruihhlo an man tawh chungchangah khan duty ten HRF Tiaua kan Rivazap Four ten a hnung ber kha an lo man a ni a. Kan sawi tawh angin. Kan reserve force te hi an tangkai em em mai a, a hah pawh an hah a. Tin tukin zingah kan sawi leh duh pakhat chu kan ram min a mamawhna hriain mi tam tak te reserve force training naah te ka han kal ve thin a. Chutah chuan kum 70 chuang ten training an lo kai a, a then te chun upa tawh lutuk e ti lo mai ro tia lo pawm loh te pawh kha an awm hial a ni. Ṭan kan lak tlanna leh theihtawp kan chhuahna hi a lang a. Chutiang chuan vawinia kan thupui berah Reserve Force te tana thil ti kan nih angin kan Reserve Force te hi kawng hrang hrangah kan chhawr tangkai a, kan hmang a, khawtlang hmalakna te khawtinah min ti hahdam hle a ni tih kha Queen zingah hian report kan pe tel duh bawk a, hei training te vawi riatna tur a ni tawng chu neih leh a ni dawn a, chutah te pawh chuan sum leh pai a pawimawh ber chu sum leh pai a ni a, theihtawp chhuah a Helaiah a hmun thu te leh a sum pai zawng atang thei lo ten tha zawngin theih tawp an chhuah a, pitar putar pawh insawi lovin mi tam tak te chuanin kan ram tanah chuan thi a tul pawn kan thi huam e tih khawpa tan an lak laiin ram pawna awm te pawn kan theih ang tawk te te a a sum zawnga an theihna rawn lantir ve zel turin tukin zingah hian kan sawm tak meuh chauh a, tin ruihhlo man chungchangah khan a dang han sawi chiam tur a awm lo va, pawl dangina an man hi zawhna ang khan keimahah chuan ka hre em em lo va, keimahniah chuan vawi tam tak kan lo man tawh a, Mizoram NGO te YMA te nen pawn a hal hna te kan lo thawk tawh thin a, chutiang chuan kan hun lo la kal leh zel turah pawh ruihhlo chungchangah hian kan inhnuk dawk hi a thiang lo va, a bik takin Tiau tanah phei chuan zalen takin awm sela kan thalaite nun an hmakhua tur hi thlir ila, zalen taka khawih tur a lo awm chuan kan khawih nge nge a ni. Chutiang taka thil a lo thleng thin a nih vangin vawiinnia heng ruihhlo chungchang bikah theih tawp chhuah a hma la ho zel tur kan ni tih hi tukin zingah kan tarlangin kan sawi fiah ve duh bawk a ni. Kan sawi fo tawh angin heng ruihhlo ti te hi zuartute leh a khawihtute hi keimah a thu lo sawi thinnaah pawh Tun dinhmunah hlim viauin lang thin mah ila, tun dinhmunah hausa thur thur mah ila, kan thil tih dik loh avang hian vuak letna hi kan la tuar dawn a ni. Ruihhlo zuartute chuan an fate ruihhlo bawiah an tang a, an chhungkuaah a rukin mi karah hlim tak leh Lawm tak ang angin lang thin mahsela an chhungrilah hian hlim lohna tam tak an nei thin a nih thu te hi vawi tam tak ka lo sawi ve tawh thin a. He Tiau khawtlang bikah pawh heng thil hi ti lo hram hram turin infuihna te hi vawi tam tak ka lo nei ve tawh thin a ni tih kha Queen zingah kan sawi thei tawk ni leh mai rawh se ka lawm e.